Pathian ni chi bai vek ule mathaya pathian tu thiang lim cherin lo ngai thak chun zomila mathaya bung som pali baptist tu zo hana thi thu chumilai tak chuan la heroda chuan isua chanchin chu alo hria a chia lo te hne na chu baptist tu zo hana kha ani chu mit thi jing ata thole ta zuk thole ta zuk nia chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thok ani chu ati a heroda chuan a u nau philippa nupui herodi awangin zo hana chu amana aphuara tan ina alo khung to ani zo hana chuan a hne na ani inei hi athiang love ati sak awangin tin zo hana chu ti hluma tumin mipui a hlawwa zol nei an aruat awangin nima sela heroda pian cham paphak ni chu alo thlenin herodi fanu chu alaya alama heroda chu atilom ta a chumi awang chuan adila pieng peturin chechamin atiam ta a tin ani chuan anu fuin heta hian thleng in baptist tu zo hanalu mi pero ati a tin lal chu alungai ta a nima sela athutiam tele achokil puite awang chuan pek tur chu a pe a ti chuan mi atira tan ina zo hanalu chu atan tira tin alu chu thlengin an run la a meiche naupang hnena chuan an pe a ani chuan anu hnena a kalpui ta a tin zirtir te chuan a ruang chu an va hlawma an phuma tin isua an va hrila tin isuan chu a hriatin chu tata chu longin thaler hmuna a kal hrang ta a nima sela mipui te chuan an hriat vele khua atang te chuan ke a kalin an zui ta a ti chuan ani chu vau kama a chhuat chuan mipui tam tak a hmu a khawng ai em a an dam lo te ati dama mipui sang a hrai tin tlai lam alo ni in zirti te chu a hnena an lo kala hei hi thaler hmun ani a khua po alo tlai ta si a khua a te kalin an tan ei tur an lei theihna turin mipui te hi kaltir ta che an ti a isua ero chuan an hnena an kal an kal an kalbo angai love nangma nin ei tur pero u ati a tin ani chuan a hnena heta changper panga le sangha ni chauh kan nei ani ati an ti a tin ani chuan heta ka hnena han la ro u ati a tin lo bet chunga thu turin mipui te chu thu a pe a changper panga le sangha pahnih chu ala a van lam enin mal a sawma a phela changper te chu zirtir te hnena a pe a tin zirtir te chuan mipui te hnena an pe a tin an vain an eya an puar ta hlawma an ei bang nawi pawh chu bawmrang sawm leh pahnih an rut khata a eitu te chu hmeichhia leh naupang tiam lovin patling hlir pawh sanga lai an ni a tui chunga ke a kal tin mipui te chu a trin tir vel chhungin a kal hma a ral leh lama lo kal masa turin zirtir te chu lawngah a chuan ruih tir ta nghal a tin mipui te chu a trin tir hnu in tawngtai turin tlangah chuan a han kal hranga tin tlai lam alo ni in chutah chuan amah chawin a awm ta a lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a thli in ani lo zawnga a nem awangin tuifawn in a vorh ta a tin
khawfing cha dawn lain dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a tin zirtir te chuan amah chu dil chunga ke a kal an hmuh chuan mui thla ani saw tiin an thla phanga hlavin an au tawak mai a nimah sela i suan an mahni a beta ngala thamuang takin awm ro u keimah ka nih a lawm hlau su a ti a tin peteran a chhanga lalpa hnang inih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi perh a ti a tin ani chuan local ta che a ti a petera chu lawng a ta a chuk a Isua hnen lampanin tui chungah chuan ke in a kala nimah sela thlitleh chu a hmuh in a hlava a pil dawn ta mai a lalpa min thandam rawh tiin a auta a tin Isuan a ban ta ngala amah chu a chela a hnenah nang rin tlem engah nge i rin hlelh le a ti a tin lunga an chuan thli chu a bang ta mai a tin lunga awm te chuan pathian fapa i lo nih tak zet hi tiin amah chibai an buk a Genesaret rama damlo te ti dam tin ral leh lam an kai chuan Genesaret ram khawmual an thleng ta a tin chumin hmuna mi te chuan amah an hriat ve le chumi kiang vel ram zong zonga chuan mi an tira damlo zong zong chu a hnenah an rawn hruai a tin a puan hmawr tal deh theih an dil chiam a tin a dek a piang chu an lo dam ta zel a mathai a bung sawm panga upa te thu ro chia chumi lai chuan Jerusalem khua atangin Farisai te le khaziak tu te Isua hnenah an lo kala enga tinge i zirtir ten upa te thu ro chia chu an bawh chiat thin chang an ein an kut an sil ngai si lova an ti a tin ani chuan an hnenah nangni pawh in enga tinge in thu ro chia awanga pathian thu pek in bawh chiat ni pathian in inu le ipa chawi mawi rawh tu pawh anu emaw apa emaw soichia a piang chu thimawlh rawh se a ti si a nangni erawh chuan tu pawh anu emaw apa emaw hnen a i mi chhawrhna tur hi pathian hnena pek ani tawh ti a piang chuan anu le apa a chawi mawi tur ani lo ve in ti thin a tichuan in thu ro chia awangin pathian thu chu in bota ani hi vervek te u Isaiah hian in chungchang thu a lo hril lok dik zet mai hemi te ho hian an ka in min chawi mawi a an thinlung erawh chuan min hlat si a eng pawh ni sela an zirtirna ah mihring thupek an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlawn mai ani tiin a ti a chhanga mihring ti bawlh hlawh tu tin mipui chu a kuwa an hnenah ngai thla ula lo ngai thiam ro u ka a lut chu mihring ti bawlh hlawh tu ani lova ka a chhuak chu nge chu mihring ti bawlh hlawh tu ani zawk he a ti a chumi lai chuan a zirtir te an lo kala a hnenah Farisai ta ten kha thu kha an hriata an lung ngaih lo kha i hria em an ti a ani erawh chuan kung zong zong kapa vanami phun lo chu pawh chhuah in a awmang an ni chu poisa su hruai tu mitdel an ni tichuan mitdel vek a hruai chuan khuar khurum ah an tla dunang a ti a chhanga tin peteran a hnenah tehkin thu kha min hrilh fiah ta che tiin a chhanga tin ani chuan tun thlengin nangni pawh hriat na nei lovin
vin in la om cheu mo ka alu ta piang chu puma atlatha a dailen na pai chua in a om ti in khelom ni ka a chuak te ro chu thin lunga tanga lo chuak ani chu nge chuan mihring a ti bol hlo thin ani thin lunga tang hian ngai tu na sual te tual tha na te ui re na te in nga na te ruk ruk na te hek na te soi chiat na te alo chuak si thina chung chu mihring ti bol hlo tu ani kut sil lova cho ei ero chuan mi cho ei ero chuan mi ati bol hlo love ati a kanan meicherin na tin isua chu ta chu achuaka tura le sidon biala akalta a tin ngai te chung ramata chu kanan meiche pakhat alo chuaka lalpa davida fapa mikhongai ro ka fanu ram huain aman tlat ani ti in a awa ani ero chuan kam khat ma in a chang lo tin a zirti te chuan kan hnunga a au si a kaltir mai ta che ti in an ron nge na ani ero chuan Israel nam beram bo hne na lo chuan tir kani love ati a changa nima sela meichia chu alo kala lalpa mi puiro a ti in chibai abuka tin ani chuan fa te chang lak saka uite hne na pai chu amoi love ati a changa ani chuan lalpa ni zong ani nima sela uite po in an pu do ka na ta chang noi tla chu an ei thina lom ati chu vele isua chuan a hne na meichia irin an na sa e mei iduang takin ichunga omro se ati a changa ti chuan a fanu chu mi achina chuan alo dam tamaya isuan mi tam tak atidam tin isua chu ta chu akala galili dilkiang athenga tin tlanga chuan a chova chuta chuan a thuta tin mipui tam tak ke bai te mitdel te tong thei lo te piang sual te pon te ron hruain a hne na an lo kala a ke bula an da tin atidam ta hloma chuti chuan mipui chuan tong thei lo te chu lo tonga piang sual te chu lo tha ke bai te chu ke a kala mitdel te chu mule mutheya an muin mak an ti hle ti chuan Israel te pathian chu an fakta mipui sang li hrai tin isuan a zirti te chu a kova mipui ho hi tuna ni thum ka hne na an om to ei tur eng ma an nei lo awangin ka khongai em ani chongein ka kalti du love chuti lo chuan kong laka an chau da ange ati tin zirti te chuan a hne na mipui heti zo zai puan na khop changpe chuti zo zai thalera khoi ata nge kan hmu ang an ti tin isuan a hne na changper engzat nge in nei ati tin an ni chuan per sari ngate tlem te nen an ti tin ani chuan leya thu turin mipui chu thu a pe tin changper pasari le sanga te chu ala lom thu asoya aphela ziti te hne na a pe tin ziti te chuan mipui te hne na an pe tin an va in an eya an puar ta hloma an ei bang noi po chu bom sari an rut khata ei tu te chu meichia le no pangtiam lovin patling li po sang li an ni tin mipui te chu atin tir hnu in longa achuanga magadan ram alo thlenga chin chia na phut mathaya bung som paruk tin farisai te le sadukai te an lo kala ama fia nan van ata chin chia na an ma ni en tir turin an dila nima sela ani chuan an hne na tlai lam alo ni in khuwa thadon ani ang kol asen mai in ti thina tin zinga chuan vo in chu khuwa chedon ani ang kol asena khuwa dur mai in ti thina van omzia in hrefia thiam si nima sela hun chin chia na te hi in hrefia theilo chuan sual takle uire mangte chuan chin chia na an zonga nima sela zo na chin chia na
châu lo chu an ne na chin chia na reng pek ani lawang ati a achanga tin ani akal sana akal tadaya Farisai le Sadukai doidim tin zirti te chu ra le lam an thlen chuan chang an lo ken thei ngila tin isuan an hne na Farisai te le Sadukai te doidim laka chuan in veng ula fim khur ro u ati a tin an ni chu chang kan king ho lo ti in an in ngai tu a tin isuan chu a hria a rin tlem te u enga tinge chang in nei lo awang in ngai tu ani tuna po in ril ru in la hello fomo mi sanga chang per panga a hrai le in bom rang ru kha zat kha in reng lom ni mi sang li chang per pasari a hraya in bom ru kha zat po kha thang thu in hne na ka soi lo ti eng ti zia nge in hriat lo Farisai te le Sadukai te doi dim laka ero chuan fim khur ro u ati a chu ve le chang doi dim laka fim khur turin atir lova Farisai te le Sadukai te zirti na laka fim khur turin an ma ni atir zok ti an lo hreta a Peteran Isua ni na asoi tin Isua chu Kaisara Philippi bial alo thlen chuan a zirti te hne na mi ten mi hring fapa hi tunge ani an ti in a zota tin an ni chuan thenkhatin baptist tu Johana ani an ti a thenkhatin Eliza ani an ti thenkhatin Jeremiah emo zol nei tu tu emo ani an ti a ani chuan an hne na ani le nang nin tunge ani miti ati a tin Simon Peteran Krista Pathian nung fapa chu ini ati a achanga tin isuan an hne na Simon Bar Jona i eng athole ti sa le thisenin a hriat tir che ani silova kapa vanami in a hriat ti jok che ani tin nang Petera ini ti ka hril bok a che he lungpui chunga hiang ka ko hran ho ka rem chowanga mit thi ko kul kong khar te chuan chu an ngam lawang van ram cha bi te ka pe ang chia leichunga eng po i phuar apiang vana phur ani anga leichunga eng po i phel apiang vana phel ani ang ati a achanga chumi zo a Krista ani ti tu ma hril lo turin zirtir te chu atit lata atuar le thi tur thu isuan a soi chumi achina chuan isuan Jerusalem khua a akal tur ziate upa te puithiam lalte le khabuziak tu te laka thil tam tak atuar tur ziate ti hluma om tur ziate ni thum ni a kai thoa om tur ziate chu a zirtir te a hriat tir tanta a tin Petera chuan ani chu a hruai hranga lalpa pathianin khongai chero se chung chu I chunga a thleng top lovang ti in a zilta a ani ero chu a hoya Peter hne na chuan setan kan hne ka hnunga kalro katan tluk na ini pathian thilte ngai tu lovin mi hring thilte I ngai tu zok ani hi ati a tin isuan a zirtir te hne na tu poin mizui adu chuan ma ni hriom poi salovin a cross pu in mizui ro se tu po anun hum him du apiangin an achananga tu po keima awanga anun chana piangin ahum himang mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge sotang ani lo le mi in anun aya enge ape kang mi hring fapa hi avan tir ko tenen aparo puina a in thuamin alo kaldon si a chumi huna chuan mitin an thil ti ang zelin arul thawang ti tak mevin ka ti a cheu heta ding ho a then te hi mi hring fapa arama local an hmu ma lo chuan thi na tem top lo tur an om ati a Mathai bungsom pasari mel danglam
isuan peterate zakopate aunau zo zohanate ahruaya ahrangin tlang sang taka akal chho puya an ma chuan a mel om zia chu alo dang lam ta a mai chu ani angin alo e ni angin alo enga asil fen te chu eng angin alo var ta a tin ngai te mosia le eliza chu ama nen in bia in an hna an in lara tin peteran isua abia a lalpa kantan heta om hi atha idu chuan heta hian bok te pathum ka kho anga bok te pathum ka kho anga itan pakhat mosia tan pakhat eliza tan pakhat ati a ala soi mek lain ala soi lai mekin ngai te chum var takin an ma ni aron hlia ta a tin ngai te chum atang chuan o in hei hi ka fapa du tak kalom em chu ani ama thu ngai ro u aron ti ta a aron ti a tin zirti te chuan chu an hriatin an tlubok khupa an hlau ta em a tin isuan an ni chu aron deka tho ula hlau su ati a tin an dak chuaka isua chau lo chu tu ma an mutalova tin tlang ata chu an chuk lain isuan an hne na mihring fapa hi mithi jing ata a tho le ma lo zong in thil mu kha tu ma hril su ti in thu apeta a tin azirti te chuan a hne na le khaziak tu ten eliza alokal masaturani eng tizia a tinge an ti eng tizia a ti nge an ni le ti in an zota tin ani chuan eliza chu alokal don reng ani eng kim asiam tha bokang nima sela ka hrila cheu eliza chu alokal to reng ani ama chu an hrelowa achunga an du tuin an ti ta zoka chutiang pokin mihring fapa po hian an laka atuar ve don ani ati a achanga chu vele zirti te chuan baptist tu zo hana thu an hna a soi ani ti an lo hreta a ram huai pai no pangti dam tin mipui hnen an thlenin mi pakhat a hna alo kala ama a tingtri in lalpa ka fapa so khonga yang che thla em at ani a aturna sa mai voi tam tak me a atlu thina voi tam tak tuya atlu bok thin ani tin izir tir te hna karon hruaya an tidam thei si lova ati a tin isuan chuan rin na nei lova ti mo te u eng chen nge in hna ka omanga eng chen nge ka ngai theyang che u ama chu ka hna hian run hruai ro u atia achanga tin isuan ram huai chu a hawa achunga ta achuak ta a chumi dara china chuan naupang chu alo dam ta a chumi hnuah chuan zirti te chu a hrangin isuan hna an lo kala enga tinge keinin kan hno chu theilo an ti a tin ani chuan an hne na in rin tle mawangin ti tak mevin ka hri a cheu an trammu fangkhat ang rin nan in nei chuan he tlang hne na hian heta tangin so ta son va in son ro in ti anga a in son mayang in in tan ti theilo reng engma a om lowang ati a athi tur thu isuan a soile tin Galilee rama anron in khom lain isuan an hna mihring fapa hi mihring te kuta man tirin a om don ani tin an ti hluma anga ni thum ni a kai tho in a omang ati a ti chuan an lungai ta em a temple chia pek thu tin Capernaum khua chu an thlanin pathian biak in tangka khon tu te chu peter hna an lo kala in zirtir tu in biak in tangka chu a pe ve thin lom ni an ti a ani chuan pe ve thi ne ati a
tin ina avalu chuan isuan a hnena Simon engtin nge ingai leya lalten chia emo sum nei man emo tu laka nge an lak thin an fa te laka nge mihrang laka ti in alo soi khala tin veteran mihrang laka ati vele isuan a hnena chuti ani si chuan fa te chu an ol ani ang chu nima sela nang dila vakalla ngakuai chiala sanga lo chuak masa chu manro tin aka ike vele cheng ni i mumayang chu lala keile dangatan an hnena pero chuti lo chuan an ni chu katilung ni lo da ange ati a mathaya bungsom pariat tunge ro pui ber chumilai tak chuan zirti te chu isuan hnena an lo kala van rama tunge ro pui berang le an ti a tin ani chuan no pangte akova an zinga adin tira ti tak mavin kati a cheu inin lam le ta no pangte anga no pangte ang in lo ni lo chuan van rama in lut top lawang chuti chuan tu po he no pangte anga in ngai tlawm a piang chumi chu van rama chuan a ro pui berang tin tu po kaming awanga he tiang no pangte pakhat lawm a piang chu keima mi lawm an ni ang ama ero chu tu po heng mi ring tu mi te zinga mi te zinga pakhat po titlu a piang chu an ngonga burot som na lung lian pui or tirin tuifin ria thuk laya thlak dai sela an tan a sot zawk ang sual ti tura thlem na tluk na te awangin khovel chung a pike tluk na te chu lo om tur reng zong ani a nima sela tluk na om tir tu chung chu a pike tin ikutin emo ike in emo ati ike in emo ati tluk che chuan tanla pai dai ro kut pahnih emo ke pahnih emo neya kum khomeya pai ai chuan piang sualin emo ke bain emo nunna alu itan a thazok e tin imitin ati tluk che chuan kher chuak la pai dei ro mit khing ni neya gehena meya pai ai chuan mit khing khat neya nunna alu itan a thazok e beram bo te khin thu heng mit te zinga pakhat po hi musit lo turin fim khu ro an van tir ko ten vana pa vana mi mel chu an mu fo thin ti ka hril cheu hi engtin nge in ngai mi tu point beram za nei sela an zinga pakhat wak bo sela som ko le pakua te chu nu chia tlanga han kalim a bo chu an zong lowang em ni ti tak me vin ka hril a cheu a mu le lo chuan som ko le pakua wak bo lo te chung a ai chuan a chunga alom zawk ang chutiang bokin heng mitte te zinga pakhat boral po hi in pa vana mi du zong ani love unaw chunga thil tisual tin i unaw vin i chunga thil tisu tis i unaw vin i chunga thil tisual sela kalla ama le nangma chowa hriata a sual na a chuan zilang che angai thlak che chuan i unaw chu i hne ani to ang angai thlak lo che ro chuan midang pakhat emo pahnih emo i hne a hruai ang che chuti chuan thutin reng chu hretu pahnih emo pathum emo ka a ti nge a om theihnan tin an ni po chu angai thlak du lo chuan ko hran ho hne na thlenang che tin ko hran ho po angai thlak du lo chuan ani chu itan zentail le chia khon tu ang ni ro se ti tak me vin ka hril a cheu leichunga engpo in phuar a piang vana phuar ani anga leichunga engpo in phel a piang vana phel ani ang ti tak me vin ka hril le a cheu leichunga hian in zinga mi pahnih an thil dil konga an thurual chuan kapa vana mi ti sakin an omang mi pahnih emo pathum emo ka hminga an in khom na a pianga chuan an zinga ka om si thrina ati a
ngai dam ve du lo chia lo te khin thu chu mila chuan petera alo kala anne na lalpa kanawin ka chunga thil ti sual sela voi engza nge ka ngai damang voi sari thleng in em ni ang ati a isuan anne na voi sari thleng in ka ti lo che voi sari mun som sari thleng in ka ti jok che ani chumi awang chuan van ram chu lal ber tu emo aboi te hne na sum chan chin ti fel tum nen chuan te khin ani tin a han ti fel tran chuan mi pakhat talen sing khat ba anne na aron hruaya tin pek tur a nei lo awangin a pu chuan ama nen anu pui nen a fa te nen a nei zong zong nen thala ru tur thu a pe a chuti chuan boy chuan kapu kachunga za ngai ri la a za in ka pe vekang che ti in bok kupin chibai abuka ti chuan chu boy apu chuan a khongai ta em a thla a bat chu angai dam ta a nima sela chu boy chu akal chuaka a boy puite zinga pakhat a duli zaba avamu a tin amana ibat kha mi pero ti in a hroka a reka chuti chuan a boy pui chu a bok khupa kachunga za ngai ri la kala pe ang che ti in angen chiama nima sela a du lova a bat chu atlak ma lo zong tan ina ava khung ta a chuti chuan a boy pui te chuan a thil ti chu an mu in an lungai em a thil ti zong zong chu an pu an va hril ta a chu ve le a pu chuan ani chu a kova a hne na boy sual midil chiam awang khan ibat zong zong kha ka ngai dam che ani a ka khongai che ang khan nang po in i boy bui chu i khongai ve tur ani lom ni ati a tin a pu chu a thin ur ta a bat zong zong atlak ma lo zong ngai sa tu te hne na a peta a mitinin thin lung taka in u naute in ngai dam lo chuan kapa vanami po in chutiang pokin in chunga ati ve ang ati a pathianin kan sa tan ma som theuh ro se